July ni thum kumsang ni somni pani zana chuan anup chu akhuma tui takin amuwa zingdar ni borvela chuan afarno komalin thlabar taka kauri wang chuan har zukin thophan po nei lovin arum chu wahonga anau kumal chu akut hliam chungle thesen chuak chung hian thlabar tak hian alo chap hliam hliama anup chuan enge thlenga tina zota kumal chuan kamuthil lain tuimu hian kakaron hup thota mi pani chuan kanole pate shok an zai lai ngei ka mu an tha nuwa bengcheng lo toramin voin in chunga thil hlule kanurang ka chakte miswal pathum te chuan la in kaban an hliam nuwa in atangin an tlan chuak ani tina soya anup chu manmu takin in hnuailama chuan anule pate pendana atlan thla a anule pate chu thesen tam tak nen an khuma chuan an lo mudun riala anup chu ring taka avina chapa mi mutui wang lai taka mi pamang ang chap thom chuan an cherum te chu ti harin anup te in lama chuan aron thleng thuaya an chen paveng va ve tak chuan a phone phorin police khol ngalani zingdar thum vela chuan police te chuan anup te in chu an thlenga thil thleng chu rapthlak an ti ve hleya hetiang rapthlaka anup nu le pa thaddu tur melman nei le nei lo te chun zota mase melman nei om tu manan chilavani he pui khoina thlenna mun hi Kanpur Uttar Pradesh-a niin Boralta anupapa hi Monilal Gupta niin anupoi hi Raj Devi niya Monilal hi kumsomruk pani upaniin factory manager na achel china a retire to thongani Raj Devi ve thung hi chu kumsomnga priyata upaniin inlama a thei top chwain a pasal fanau de tan a chul tin a huna mang china fa pani nein an fa upazok hi kumsum thum upa anupaniya anau pangzok hi kumsom ni pangami komali ni July ni thum kumsang ni somni pani zana chuan anti chin danin an chung kwa chuan hlim takin sanjan kel hawa zanjia anei khama thlengte an sengfil nuwa chuan an ma ni pindan chewa an muchap nin anup chuan asoya forensic mithiam te po anup te na chuan thlengin in chung te chu an endik ngala yo chui tu de chuan anup chu komin an chung ku chunga phobalak tu khopa an chung ko hotu anum le umlo te chun zota anup chuan arin de ureu arin ngam chia chilo te chu a sei chuak ta a kumsang hi som pasari khan an chung te ve ve surem na in nupui soni kai neya mase rirulama har satna aneina sa in anupui chung ten anin nei ma a an shi lo chu alom lo hleya doctor kai shwaina hnuaya enkul ngai tak mewani wangin anup chuan sonika chu kanei theilawang tin a chung te in lama chuan ada let le a korta chuan in chendilna a thelut ngal bokani mase anin chenfel nuwa po sonika no chepa de chuan anup chu kholin anti boy chun somrenga anfar nun te chetua chuan pu in chengnoi nga chu inremna tan le zangla tomna tan piturin an nya thu soya an phubalak nan anule pa chu an tha sakani arin thu te chu soyani heti la hian in chunglam endik tu forensic te chuan anupa pindan kung khar bula chuan luak ni om tak hin huwa anup chu enge ni anzo chuan anup chuan ni zan chu kan e kham khan ka chu e wange ni don ni kalua ka chuak thut maya kain rin man meu lo wangin kung khar bula chuan kalua ka muda chuak bok nen zinga gatify mayang tin kamut san tamaya ni tina changa anup chuan engte vaka angai lem lawa mase forensic lam chuan alwak sample chu test turatan an la a anupa an komzo nuwa chuan afarnu komal chu thil thlendan achiat ang soi turin an tia anupa ashil to ang thau khan no chui tu de chu shil veya aning komzo nuwa chuan CCTV footage omna yamti chu no chui tu de chuan an zung le a vanai thlang takin anup te in lam hoi song takmai chuan an chenom de chuan CCTV an lo wa hlova CCTV footage chu delin station a chuan uluk takin an ena poi khoina thlenzan dar som pakhat le minute nga chuan anup te na chuan mi pa pakhat mai tuam lut lai hin huwa zanlai dar som pani le minute som pasaria chuan chu pa bok chu bekain
anup te na chang chuan a chuak lai an hmu le a he pa nge hi poi khoi tu chu ni don hi an ti a ma se komalin mi pathum mai tuam nin a soi sia mi pani dang thi chu khoya changin nge an lu ta kang ti chu zo na lian takani tuk ver le chu an han en non chale a ma se kar chat na ti vele dar thlang ke engma mu tu rom lo mi pani dang thi chu an lut lai le chuak lai reng reng mu tu rom lova hei chau hi alani lo komal khan anup kha jingdar ni vela akai thau kha ni ya ma se cctv alan danin zanlai dar som pani le minit som pasaria miswal chuan in chu a chwa san dai to se ya thil omdan le fin fiana an nei te an han khai khom chuan komal chuan thudik zik tluak a soi lo nin an cheta ni amimal nun le komali chungchang chu atam thei ang ber shat ma sakan tum ta a chan chen an han chui chan chuan komal chu anupanu le pate fadik takani velauti an cheta anupa an shin nuwa khan fadang an nei thei to lo wangin komal chu fa tan an lata lo ni komali chanchin an chuila hian monilal tenu parwang postmortem result alo chhuaka tha anni ma khan botna dam doi pe kan ni ba ka anupalwa ka po khan botna dam doi moneya anei rong bol tu berla komal alo ni le zel nen rin hel thua chuan komal chu manin station a chuan an dop ta ni reipo chang lovin komal chu ain puang ta fala kani thi te chu ate te changira cheto an chung le khatte le an chenum khoveng te ka chang poin a shezing hle ni o me an chung te chang khat chuan tlerol te nei lai changin nang chu fala ki ni ya inu le pa hian engma chantir lo che pone se vui thei ni lawanya anu pachan vek tur ani chu wang chuan ro chung changa po chan ve turi nei lo tin an shil china hetiang an soi hian komal chuan mishang ani zia an sha chhuat tira aril ru na chin hle ni na soyani an chung le khate chuan en shang ma se anu le pai roin an fa ang tak taka an en thu soin anu le pa berin an hmangai thlata wangin pa ngai takin aron seiliana an chung te zinga chuan ama en shang tu oma se chen khate ro achunga chatak tak te pon oma aron nula chau thlengin alaka cha an chung le khate chu angai na chum kha chu shahjahan pora an chung te tloina kala an chung te ve thau arwal puira hol nen chuan in kom ngai chawin an ti te po arwal chin hleya atira chuan chian in kom ngai takan nia ma se phone ate chetle kola anin byak tak tlo tlo nuwa chuan in du na lo piang chawin anin ngai zong ta ni rahul hi goa military ambulance driver ania in latin in moreng thailo ma se phone anin byak renga wangin anin lai china po anget ve thokhat leya rahul hian naumi pa rohit nein komali gift tour deliver turin rohit hi tir china thil pek apezing ma nge ni don ni rohit le komal chu anin mozin nuwa chuan in mel du chawin rahul a shiat lo phena chuan anin ngai zong tamaya in ngai zona satlia mai po chu du tok lovin an mudun chin hial niin komal chuan a soyani komal chuan rahul chu chatak tak biain rahul chuan komal chu anau nen in lai china an nei ti reng ring phalo ni kha chu rahul chuan komal chu khola ka chung ten nupui nei turing min tia kanin kar ka shil ta vek mai ma se an rem ti theilo chung khat in ka zin kan ni sia kan tlan dun lo chuan kung danga lo tin komal chu shila ma se komal chuan kan tlan dun chuan ka param le raute hi ka u anupa kuta an hlan vek dona an du lo zunga kom chuan engma chan ka nei ve don lo tlan dun thei kan ni lo tin a changa rahulan ani chuan engtin nge kan tiang tina zota komal chuan an pathumin thatila rau zong zong chu ka mingina om vekanga tu daudal nama telovin hlim takin kan dun theyang tina changa komali chana chuan rahul chu a chong hleya police in minman ngalang tlan chiatna tur om don lo ka du lo chu tiang thil ti rahul chuan atia komal chuan har satna le bona chang changin min chim dona sentin rahul chu adu lawani chuan in chena tevoin a chang le thlem tak te na thlema chutia a thlema thlem nuwa chuan
Rahul po chuan Komal ruwa hmanna kalpui chu arem ti ve ta ni. Komal chuan anin chhungom dan te. Anu le pa le. A u anu parum omna te chu a hriat thlapa. Zan an mut hun te chu shilin. Rahul chu ambulance driver ani wangin. Damdoi na changin mutna damdoi ka nei theyang. Kanaw rohit karon pek ti rang. In pui tir don nya tiin a shila. Ti chuan July ni thum kumsang hi somni pani zanjia anei ma chuan. Rohit chuan arukin mutna damdoi chu. Komal chu pein. Komal chuan anu le pa le. A u anup te theituin tura chuan mutna damdoi telin. An chui kham nuwa chuan. Anu le pa chu muturin an pinara chuan an lut ngala. Anup po a pindana chawin. Rumalu ma chuan a chui chu apumin a ngei lawa ngayin a luak thuta. Mutsuakin aron zem ngala wangin. Atu ka ti fai turin a mutna lam chu a pansan ta ni. An mutui ta mo tia chuan. Zandar som pakhat vela Komal chuan Rohit chu an inalut turin phone atangin a shila. An pania hunan mandun te nuwa chuan. Rohit chuan Monilal te no pa chu. An kutle an ke phwar sakin. An ngong chu chemte siam tak mangina zaya. Thisen an hlo nem ema wangin. Reilau te a an boral ngana ni. Anu patha tumin aruma chuan an chawa. Mase arum pona chang chuan. Anu pakhu re khar khar an siat wangin. Pong tong be ngot chu cha an siat lo wangin. An ruwa mana chu thlakin. Komal chuan chemte chuan aban rek chu zaya. In chunga thil hlu le. Anu rang ka chakte chu. Beka chuan khung sok sokin. Rohit chu ina changina chua tira. Ti dan tur maya siat lo wangin. Dar kar khat le ti a nga nuwa chuan. In chunga mu a u anup chu ahan kauhara. Thon thu chu a phwa chop ta ni. Komal in puana an ngai thlak nuwa hian. Rohit le Rahul te chu manan niya. An ni po in puang zui ve ngalin. Anupan thodik taka siya chuan aril ru na leya. Afarno ang taktaka en chuan anu le pa a tha saka. Ama ngei tha du na ril ru alo pu chu sioma tiyin. Aril ru shisel na chuan nasa takina turpa ngeya. Komal, Rohit le Rahul te hi. In peruk na le tual tha thobay siam sakan niya. An chung thu hi ngay tua fel ala nilawa. An putok siem na. Pe kan ni ngay baysay potang.